ole mi lo ai thatu tin zawai in che bai kron buk le chewa in lo dam that ngai ka be se ya dam thalo de kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hla le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zola ma ngai nom kan ti zong ani le ni lo te kan lo soi le don ne o ka bilu te na ka leng holam chu anu le pa te na kan to soi chu ka ngai to zuya nia tianga na walo pai ani chuan ke po in nei tura ma ka lak wat angai do na ka jena lampang hi chu do le ban san to mai la poi leine ba ka tu nang la ya na mo te har sa ve bok sia college chu han zo do sham ma ela zo lo mai la apoi na po om berlem do na munele ti in ka ngai to na ka mang ve na sa khop mai ming than sanga ka ni minga ti in min ko thin ai zo la college ka kalve second semester ka zir kuma tangin bialnu ke mani college ka kalve tho ka ne ya ma se ani ve thung chu kani second semester kan ne in ani chu sixth semester ani to kan senior ani chu ti chuan kai in ngai zong chowa ke la pa ngai taka kum tetle ma lo puitlin tak de nu ka ngai zong nei ma sak ber te lo ni box sine ke ma chu karin ai te mai ka serious chowa tin ka me changai na zong ka tu zong tak mai lo ni box sine tin ani la ke aya kum lama po u jok te lo ni boka lo zai ve shim box sine ti chuan in kop chho zelin kan in ngai zon chho thui tak zela chuan kan che sual ta dik tak chuan tun anglaya phe hi chuan me in pasal nei lovin naw an pai kur du to lova ma se ani nen ero chuan ngun takin kan sei du na damdoi ei le khatianga engani thup bodan zon ti lampang kha atha kan ti lo ve ti chuan naw alo pai ta ani chuan in nei lampang hoi mai kha kan ti tur ber ani e thu chu kan pani in kan sei dun thlapa chu tianga chu sual ta na chu tiang chuan rin ang deuh ngai chuan ani po chuan naw apai ta ma se second semester kan exam man to ani po sixth semester chu an zo ani chu de chuan college chu a zo ani tiang chuan naw te lo pai ta ka chuan an ina kalin hanu le pa te kan ti tiang chuan nu le pa te po in ma ila ka ngai in nei lampang in hoi nge ngai an lo ti chu chuan ke po chuan in nei lampang hoi tur chuan ma la turin thutluk na ka siam ve ta ti chuan ka zirna po top san mai chu ka thutluk na ni ta kanu le ka pa te han thil ka hre veu na in ma se pat tak puitling taka ka hril ngei kha ka ti tur ani miau si awangin chumi zan la la chuan ka pa ka phona ti chuan ka pa hne na chuan ka soi atira chuan ka pa po alung oi lo khop maya tin ngei izirna ati nia thingtlanga kan khosa ka u hian lekha azir sang lo te mai la pol som kum nia beya apas theilawa ta tang chun ani kha chu atop ta ti chuan kei adot le chia pathia zara kei tlemin ka wai chuan jonna lam ka lo ti thei deu leka chuwang chuan kanu leka pa ta hi mi lekha thiam mi lekha zir sang ngai sang chi ani atin an ma ni an zir sang lo wang te po anianga chu tiang ania wang chuan lekha thei ang to ka sang zir turin keile kanau ta lampang chu kanu te hian min bei seya tiang chuan thei top chu in ka zirna tur min buai pui kara chu tiang result chu ka nei ta si chu nia kanu le ka pala ka po kha in thlasung viau mai ma se ti ngai dang om to si hek lo le ti chuan ka pa chuan eng po ni sela in nei lam chu kan hoi mai angai don ni chu in nei ula zirna lampang chu chun zom thei le chun zomanga I chun zom thei lo ani ta le ani tak le chun zom to lo mai niang chu ka pa chuan ati ti chuan kan kolama chuan kan ho ve phota ti chuan kanu le ka pa ta chuan palai te min tir saka ti chuan ka bil nu ne na kan nei dan tur chu kan rel tarum ruma ka bil nu la rim kimini ke tian ko mai thina ti chuan nu le pa te in be felin naw te lo pai to box sinen rang thei ang ber chuan in nei dan tur chu ma kan la chhota in kan in nei ta ti chuan han in nei ta ka nupui han te kianga han kho sakta ka chuan zirna chun zom ti lampang kha nia rilruwa halang lian lei thei to lova kanu le kapa te ro chuan chun zom tur chuan min la du ram na in ka chun zom to lo mayang baka college han zir zo po tunang la ya chuan na te wang to si Midang in thiam filor tak te kan ni box si lo ti vel chu kai po chuan chuan lama ka mang chawa
adik tak chuan chung lampang ai ma chuan kan Nupui RK ikianga hun mana ama nena omdun vel chu ka thlak lel wang ani reng si chu tiang bokin ani kan Nupui lai mino thlal ve bok sine hun lai te ni boka kan in thlal dun ema kan in ngai kan in mangai kan in thlal ngoi mai ani ro chu khopui lam ai zo lama ko sa a sei lian te ani a amaro chu thingtlang lama tiang chuan kan ina han loya thil thiam lo te hriat lo te engmote ani te po chu ni po lekha thiam ti taka ai zir ve zunga ti chuan kan in nei atanga rei lo te a chuan kan khu a Presbyterian English School a chuan naruak zirtir tu naruak om lo maya chulaya chuan interview ve turin ani po chuan kabula chuan soin i zom phot te chuan kati a ti chuan interview ten ma chon ve a BA pass to khan lo du box nen ti chuan atling zinga atel ve lo mai ti chuan kai nei atanga rei lo te a chuan chu ti ha kan Nupui na te an nei ve ta ka chuan thlem chuan keipo college kan chun zom talo te po chu eng te po chu thol ve deuh tho mai kanu le kapa le ka chung te po an lom khop maya sarkar na nget nilem lo ma sela nia ani tan chuan khopui lama sei lian te lo ni ram na te han tho khati ang han fe ti vel te kha thil nuam ber te lo ni boxi lo nen en chu tianga na tho tu rem chang lo om tamai te chu kai point kalom pui khop mai thlakata an lo tam lo ma se chu tianga fe ngai lawa na tho tur a mu rim rima chu kai po in kalom pui khop mai ti chuan hun te lo her liam chho zela tiang chuan nau pai chho chung chuan ani po school a chuan kal chho ve ta zela ma se nau pai te lo thang lian chho zela rin don na ya chuan ani po in cholte han lave in maro chu kan Nupui RKE atira kan nei tira kha chuan kai po in ka chuang in a fel ka ti veu maya ka chung te kan chung te kanu lama kan chung te po ni se kapa lama kan chung te po ni se ati lama kha chon tu te mai po ati thaim ema ma se tiang chun engani sikula ma chuan thok chawa lo te an nei chhota ni an li khwa lo rei chho zela ka hre lo an nei ta ka wang chung ani kan Nupui chu indu deuh to la hriat na kai po in kaneya chu tiang bok chuan kanu po in ati lama ami zia le lo rei chho zela ami zia chu dang lam thatin kanu po in a mu ve ani po soi lok lo na in an nu dewa chuan kabula kan Nupui hria lo chuan soi chuak ta nge ti chuan chu tianga nau hrin don nai sikul pokal the to lo rai polian chho tak nu a phei chuan kan Nupui chu a thin che ang reng em maya chung te dang chu soi lo keima chunga po a thin che chang chuan mi han vin deuh lak chang te nei ma se nau hring tur nen nau rai polian to boxi nen rai por chuan na hriat thiam tur in hriat thiam tur ti hian kanu zok hian kabula po min soi pui thina hriat thiam sham tur le do sham tur hian min soi pui thin tiang chuan no te kan han nei fapa du om deuh mai kan hringa mi te po in min lom pui khop mai tiang chuan kan no te an buchip hun chung deuh chuan ni po school chu an chol chho zelin tleman lei kan deuh nuwa chuan ni po school lama te kal chho vele in kan no te du a pom thei a puak thei to ti ang vela chuan kanu le kapa te na kan no te an han khoi deuh tur te hi kan Nupui chuan adu a phal tawak tlat lo maya Midang khoi vak hi karem ti lo a boi thak no te in khoi pol vak chu a tha ka ti lo ati tlat mai kanu le kapa te la in ka u in Nupui la nei boxi lawa an tu mu ma sak te lo ni ve boxi an lo thalel ve em mai boxi nen chu ti lai kara kan nu la in chu ti ang chuan tongkam a chua da tlat mai chu katan po anuam lo khop maya kanu le kapa te ka chung te lam thlawang ka ho vak chuan kan Nupui lung oi lawang ti ka hlau boxi chu ti rualin kanu le kapa te ka chung te lam chu ka mai za in ka khongai ve tho boxi ni tu mel han mo hi chuan nu le pa pi le pu tan chuan fa te ai ma hian tu te mangai le do thina jok te an lo ti thina khatiang ani lai kara kan nu in an khoi an rem ti vak talawa chu kai point se om ka ti ang reng khop mai ma se kan Nupui berin tu tiang rem ti vak lo miau awang chuan ani po chuan khoi lui vak bik chuang lawa ti chuan hun te lo her liam chho zela chu mai chu ni lovin
kan pui chuan indan adu thu chu kabula chuan a soi chutia indan lam thlengthlenga a soi chhota chu keipo chu na makati angreng khop maya umi pa pakhat kaneya naw mai chia pahnih kaneya chutiang chu kan u naw din hmun ani a adik tak chuan in pui chu keima ni chanjok tur in pui chu keima ngak jok tur ni om tak kani a chu keipoin karil ruk dan ani a ti chuan tera chuan kan pui bula chuan keima mi pa no pangjok kania in pui ngak tur kania kani jok kan chhuwa dei te dik nang ba ka tiang hian lo te lo nei ve a yang te po kanu le ka pa te po in a thlau te pon lo thlel ve anga tle min an khosak te po I lo nei ta ka wang hin lo nom ve pha a chu wang chuan tianga kan chhuwa san dei te chuan ka ti chu ke lo hi inu le pa ten in nga nan an man tur ani lo ka lo chu nang le ke le kan fa te ei turania chung ko chomna turani leinem kan pui chuan atia a chung ko chomna ni mangdon ka ti po de lawa maro chu helaya kan lo khosa ve kan lo om ve ani chuan a tiang khan kanu le ka pa de tan po lo nem nan pui om ve a ka ti chu kan pui ro chu lung oi lo thlat mai ti chuan chu tianga in dan lampang an soi e ka support fak lo ni a hria da wang chuan ka chungwa te chuan lung oi lovin mi po a be thadu lovin nu le pa le chung ka dang la ka po chuan a mel mu engani she om tuvu deuh thlat ang chuan a om chhota a ti chuan nu deuh a phei chuan kanu ngai thalovin enga tinge a ti in min zot ta hiala ti chuan kanu bula chuan jeb lovin engkim mai chu ka soi ve ta kanu chuan chu tianga in dan te du da chuan in dan puiro alung oi na tur le hlim na tur ani phot chuan kanu chuan atia ma se ka pa in rem ti lo ve thung I uzok indang turani a nang chuin pui ngak turini ka pa ye ti deuh thlat mai box si tiang chun huna local zela kan nu po sikul lama chun kal chho zelin ke ni ero arem rema lo lama na tho atul lo chang chuan angai lo chang chuan na kan thoka in sakna lama te ka unen hian kan thoka ka u phei chu mystery pui thling ani to a nia adik tak chuan kan nu pui lo ring mi lo po hian keima in lo na te le kanu le ka pa te pon la thok ve thei boka tin ka u in a tho tluan thei bok chuan ka u po hian thok chuak thave pa ngai kan khosa ve thei lu tuk har sa bek ber kha kan ni bik lo ma se kan nu pui chu tia kan tina chan po chu kan chung kwa chuan lutna ani ti chu ria thiam tir kai chuan ka tum wang le ka du wang jok ani a ma se ni ro chuan lung oi lo pui da thlat mai bok si chutia kan pui berin in dan na du tak tlata chuan a to pa chuan ka in dan chhuwa pui ta a ma se kan han in dang chuaka ani po sikula da chuan kal vele zelin ke po na a tho turem chang kamang ang chu thok chho ve in ke chuan kum top alo her chho har lo her chuaka bu seng te lo huna adik tak chuan in sakna lama te ka thok lak lo phei chuan ram lama hian na hi ka thok ve vak lova lo lama po tha ka tho tam lo khop mai ma se tianga bu seng hun an lo her chuata ka chuan kanu pui chuan inu le pa te bula enga tinge bu thar hi azat le zatin kan in sem turin isoidon lo mi a kanu pui chuan atia makkati khop mai azo tiang ene ka soingo tang le tuna da chuan kenya chu kan in dang to a ba ka lo lama da chuan tha ka tho tam lo sia te she ve ve ka chu ti lai ka ra in zat sem tur ang te a soide chu ka ngam reng hleinem a soi thei tur po kan ni hleinem kati ama se kanu pui chuan soiro in zat sem ani lo po in enge mo za chumin pe ve nge turani lo lama khan tha I tho tam le tam lo chu ka she ve mai I thok ve chiang lo tuk chu wangin min pe ve nge turani kanu pui chuan ati a ma se ke ro chuan kanu le ka pa te bola chu ma soi ka tum ve lem lo thlai te min pe a chung chu kai chun a to ka ti reng mai lowa an kalapiang in chome an hon ang te miron hon kep ve sela ma se bu seng an lo khuna nia kanu pui chu chu tiang em chuna lo du amang ti po karing ngai lowa ti chon ama kanu pui jok chuan phone in kanu hne na lo hril ni ngei turani ti chon bu te han seng zawa chu ti lai bu seng bor ve lai po chuan ka pui ve man lo a chan chu mi in sa a na tho mi in sa a na tho lak lo kan nei awangin chulaya chuan ka thok hria chu tiang ani awang chuan lo lama bu seng ti vela po chuan engma tha ka tho ve lo chungin kanu te chuan hei in bu tur anti a te chuan bu an thar sa chu thanem tham tak mai chu kanu chuan min ron pe ve a ngatinge chu tiang angai lo sin kan lo ti ama se kanu chuan khai pek nge chawai kan pek lo cheu chuan in nu lung oi don hleinem le min volok sa pek nge ngai alom kanu chuna ti a ti chuan huna local chho zela kanu pui hian kanu hi hal tel maya a chan le wang po ka selo kanu hi la ti chiat po ka selowa ati tha em renga kan indan nuwa po kan
fa po kan no te po han laron buai pui em a ti hian chome lowa an lak poi min lak ke ve zela chu tiang kai mani lo lo mi po chome te hi kan nei lawang ti te hlavin kanu kapa te hi chu min ngai to em renga chu tiang khop chuan kan chunga an tha chungin kanu pui hian kanu hi a e lo thu a enge ni engemo hi kanu chungchang hi thil te sep te hi kabula hi na soi reng mai atil lama chuan ka ngai thlak liam san ve sak ve mai maya ma se soi tham talu tuk chu zan khat chu enga tinge kanu chungchang hi kabula hian i soi renga kanu hian engtin nge ti che engtin ma ti che chepo kar si lo chu hian engate kanu hi tiang em a i halna chan ti in ka soi chuak ta ma se chu tiang kan soi chuak ve chu kanu pui chu ka chunga chuan thin rim le in ke ai inu i chan do na mo ke ai inu la mai chang do na mo chang ro chan ro cái chú mình trần sụ cái chú inu pui về sạch lịa mấy inu pui về mấy cái này à nè inu chú nằm mang chế lốm nằm pui inu chú mang ngày lốm in mang ngày bere à tí à mía tí el trong el khum chiếm mấy chú mình sàn cái nụ trùng trang và cái in nhiều đeo sàn chuan khuma po ron mu du la vin thu theng se yang a chuan chú mình sàn chú han ria ka mole chú tiếng em mà har sak koi chú cái pui chú anh ang ti reng kha cái ngày chuan chú rong khang ka lo theng ai lawa chú ti rolin nia cái ai cùng upazok te anh awang hi min controller min thunun hi chu atum ve thin khop maya ma se ka pui ani miaw awangin du a controller thunun thei tur ka ne lo ti ka in chial ve ka rawangin adung ang chuan min thunun thei bik chuang lo thu ka zom chang te ro chu engkonga emo chuan a om ve fo mai ti chuan hun te lo her liam chho zela ka pui chuan kanu chu a hotel tel maya kanu ina ti sual eng ma mu tu le hriat tur om mang si lo chuan kan ina local chang po in kanu pui chuan biak po abedu ngai lawa chu tiang ania wang chuan kanu mi alo na chuan engkim chu a hai big box si lo ti chuan kanu po chuan tlo po min thlu do thlu tu lo chhota a kero chuan ka do velem lawa mani nu le pa te do kha kai chuan ka du lo hrim ka do na chan tur po ka thre bok hek lo ma se kanu pui na do tlat awangin kan in pui lama po keima po kal tam lo pha tin kanu te po chuan min tlo po lo chhotel tela shom ka ti in thalo ka ti khop maya ma se kanu pui chuan kanu chu an huata tu tianga biak du lo vel chu a chan lewang ka zola in a chan lewang nang hriat ve zel ngai lo a ti tringot maya chan lewang mu mal la kabula engma soi du box se lo ti chuan hun te lo her liam chho zela kanu pui chuan kan fa pa he na tur re lo te a chuan a pai vele ta thuaya tin kan han in dan ta ka tang hrim in kai mani in lama chu tiang kan han om than ta ka chuan kanu pui hi in thla da thiam em maya ma se skula ni ani tin no pang zir tirin an kala a ha ni ti in na thok ve tho thin ma ela ka he thiam em singa te hian nge ni erong bo tura ma zo khan tho vat hi tu mai lo ke ma zo khi thovin ke ma zo khen erong te jingkara phei chuan ka bol tam zo ka tu kha chu tianga erong ka lo bol mot lai chuan kanu te kanu na waron kala chu tianga ke ma zo kin erong te ka lo bola kanu pui mel amu bok selo chu ka nu te chuan khoya nge khonge ar ke ia ti tugun chu anuam sam lo dewa la mu ni ha ka te ve maya chu ta ka te chuan a renga in chen om khoveng te po hian in nu pa khos sak dan chan chin hi eng mo hi tun lai chun sei ve sep thiania in nu hi in thla da ve deuh hrim aniang ka te la pek chuan a ti bora chu ti lai chuan kan nu chu ruma tang chuan ron tho chuakin enge kan nu pa in ka thu a hian kan nu pa chungchang thu le kan khosak in rel bo dan a hian tu in nge ro ron rel tum kan du dan tan in kan khosa ang chu tu rel sakma kan ngai lo then om khoveng chu an du dan tan in mi ro sei ro che min sei po kring bok hek lo in phua chobvel mai niang han in thla da ve deuh mai po mu thei lo le the thiam thei lo ringot mai ni tin sikula ka kala ka ha ve thin je te in cheve vek chung hian nga tinge mo mi hin sia thiam thei lek lo ni tu mai kan chu a hian rol to su kan nu pa in kan khosa kan du dan ta in kan khosa ang ro kan in rel ve thei kan in kol ve thei in chomin thrai po kan ni lo hi kan pui chuan kan nu te chu ti ta rep mai tu te kan pui ron tho chu ka ron ang ta bon a chun kan te chu in ta rung ta deu ani ange tu te nga thin rim thu pon ka soi chuang lawa thu pong in kan ron choi ve mai nia in mual phote mi min mo enge ni in tlang than dan a that lo te moi lo te ka lo lau ve chung thua chon than he ngai thua thu pong in ka ron choi ve mai ni kha akal photange ti in ka te chu min kal san ta ka te kal ta nu chuan ka pui chuan in te ti vel in nu ti vel ho hi chu ka lol love ka ina hian kal poi ron kal to hlom chu se kaning
kan Nupui chuan te iwan mak takeo mi in min mangain kan mual pho na ten du lawa kan moi ten du awain ka tiang khan ron sei ve ni maya an ron sei ngai lo an ron in ro la ngai lo inu po ti to na kalai inu te le zel kan Nupui chuan ti a ka choi zel chuan ka chan zel chuan ka in hau na sa ang ti ka lo wangin ka ngoi ve le ta chu tiang chu kan kho sak chho dan ani a ni e in chunga en thla da thei thin khop maya ma ro chu ka soi sel ve du ngai lem lo chun chu mangai taka du taka ka nei ani lo fel vak lo ni po in kai nei thu te ma po nu ma po she ma po kan ti lo mole tuar lo ngai de ani po in kai pon ka tuar mai tur la ni e ti in ka Nupui fanau ta na tuar ka hre tur lo ti in kai ma chu ka in fuin ka in nem ve zela ti chuan kan fa pahnih na po kan han nei ta a engma ti kong zong a chun kan Nupui hi ama hi puitling ve khop maya ve thawina kayai kum upazok ani na te po hi kong engamo hi na lang ve thin chu tenga fa pahnih na kan han nei po chuan ama nu pon miron troi chong lawa kanu pon miron troi em ran chong lawa kan Nupui hi a chelintin nau nei hi a har sat lo ve rim boka tiang lampanga hi chuan chuan ang reng khop maya fak ve khop mai te chuan kan fa pahnih nan pom chhole chu school lampang te pon chol le ta ma se fa pahnih nan pom te chhodewa school chunjom le huna chuan ka chunjom pe to lo chang chiat ne na boi thlak ati ta thlat maya nia le lama chuan ke na te ka lo thok thei ve to boka ke poina poipo ka ti ran chuang lo Nupui fanau te na chu eng na thopo ngai sela ka chom ne tur ne ka chom thei tur ani tiril ru kai point ka pu ve tlata an mani hi aizo lama chun kho sa theilu tuk chung ko an ni ran lem lova doran neya chu an nu le pa te e zon na chu ni maya an dor po thom no dor ni in lian lu tuk po ani big chuang lova in hral na sa a lun lu tuk po ni big chuang lo an engani an har sa lu tuk lem lawa nei lu tuk lo khati angvel in chom thei tok in en kol thei tok vel angkha an ni ve a kan Nupui hian unau jinga a upa ber ani ve thung ti chun kan Nupui chu ti chun kan Nupui chu school lama chun thok chun zum to lovin in lama chun om ve ta thunga boi thlak chhole deuh mai chu kan Nupui hian in leng nei hi pe lawa then om khoveng ke na engeni thingtla lama chun kan han in then om khoven in len po nang hi angai thei ta vak lawa chu tiang ani wang chun in leng po kan nei ngai lo ati lama kha chun in leng te thian rual tha te miron len po ve thina ma se kan Nupui hi nia midang te mai za navak nei lo chi adu lo zong hi chu soi chuak pop mai kha tiang chi kha ni ve a ti chuan fa pahnih na kan han nei chawan pom te chawa chuan tu ma in leng vak po kan nei ngai to lova phone hi khoina sa em a chang chuan no te a tha po hian ngai sak mang lo hian phone hi boi puya han soi sel thin ma ila ama hian mi hi haule threp zela topa chuan keima bok hian no te ka boi pui le thin ama na a thok to lawa school akal to lawa keima zokin na regular takin ka thok to chung po chuan mi han mai zana em le engeni ka pasalin na thokha sia khonge han ti na kati ang chi han tlom ngai na ang chi kha nei vak lo ang hian a om chho ta bok si chu ke po chuan a chang chuan makati thin ang reng khop maya ma se nu pa kan ni a in hau ero hi chu ke chuan ka du lo khop maya a thei chen chena in hau hi chu pum pel ka du ve thin ma se tiang renga kho sa chho nei hi chuan nakina ke ma ngei po hi ka po thak khon he thleng mayang ati te po hian ema po hian han ngai to ve ro chang te ka nei thina chu te rualin ami pa puitling mi pa patling ka ni ve to fa panei tu na chun ka nei ve to chu wangin a in beng dai thei zo ka in sum thei zo ka chang zel turani ka ti kanu te ka pa te adawa anila in to po min tlo pe vak to lo chho bok si nen ma se chiang chung po chuan ka thiam ram zela kan chung te tu vak ma chuan min tlo po to lo ani bere ka Nupui na ngai thei tlat bok si lo chung te piti piala ma then rual tha le then om khoveng tak hial te nen po kan in po lo chho ta khop mai ti chuan tum khat chu kan Nupui chuan in entir ka ngai tun lai chu in check up ka ngai zola kal ka ngai poisa la i hlola dongin kan khol hlei thei bok si lo wa englavin ti ang ka pa te bula soila in mun hi na kina po i u nen ka in sem tho langai do na to vai kan chan tur lam hi tuna hian min sa thlak mai turin ka pa bula hian soila te chuan cái chuan in va sak ur kher kha ngai lawa avai lo point a thena zong tal chuan kan chan tur tang chuan thadila cái mai entir he in check up ka ngai deuh don thlat mai tun lai chu ka om dan he dik lo atia eng tin nge i oma eng tin chiang e har sat na in ya ka ti la in bei chelam that lo nei thiam ve chuang lawang ati tat zel mai box si
ti chuan chu tiangai entir in check up pangai tak maya ngai ti tena na chu ti ta chu lia keima lo ka deilia in lo na ringot chu ele in te lo ngai ve a no pang fa pane te kan lo nei ve to an dai par tur te len ei tur neu te a lo ngai ve ne khawvel khan awang khan chu tianga va khol thei e tham tak tak hi ani big lo mystery puiting tak tak te kan lani chi lo box sinen tiang chuan kapa hakanu le kapa te bula chuan kan pui rke soi ang chuan kan soi chuaka ani kan pui in tirain check up te ngai se me chelam that lo pe chelam fel lo ati box si a chuwang chuan sum le pai in rin ve de ulek anga si a katia an mani kanu le kapa thela e poisa chu tianga lo mi han man ti tu le khati ang khan lo nei big box si lo ne te chuan kanu le kapa te chuan e khai a trai ni e nu le pa te kan dam that lai engkim kan hriat fe ve thela hian in sem tur ang te po hi ni engma cha chuan ti fel mai te po hi ra tha zo te po hi om ve nian ti a ti chuan kanu le kapa ten romen han rel puarem in han rot puya tiang chuan kan in mun dik tak chuan kan in omna lai hi mun te rem tha a keimani in ladin na zong nen phei chuan in lian thave tok tak pathum sak thei han na tur ang chi hiani a kong an vek ani a chu tiang chuan kanu le kapa te rem ti na thlapin alai taka engeni siam remin ka u chan pual tu le ka chan pual tu chu kanu te chuan kapa te chuan min sa thlak sakta a kalom khop maya chu tianga ka thu soi te min ngai poimo sak awang chuan te chu min han sa thlak chak sak atanga rei lo te a chuan keni la in kan thal tamai si a chu tai ro chuan kanu le kapa te han lung oi lova enga tinge a in saknan te in ti ve do na moti na kalai nan ti a ma se kan pui in entina turvelata na chuan paisa kan mamo zia thu chu kanu le kapa bula chu ka soya tiang te ne ta ka chuan ni po chuan an the tiang ve ma se le lama chuan vai in thal tura kan ngai da won thal ani point tu na entir tu na turata na paisa mo ang tok vela khan te tal te chu lo thal ta ni ulang chuan hriat thiam oma vai in thal ngal ringot mai si a kanu le kapa te chuan an ti a nia lung oi lo chungin lung oi lo thei ani lova chu tiang chuan vel chuan kan om chawa tiang chuan kan pui chu in entir tur chuan ai chu lama chuan kan fa te jok hruai chuan akalta u jok ro chu in lama ke in kalo om puya chhun lama na ka tho chuan kanu le pa te bula le ka te te ti vela terem changa kalo da mai thin kan pui entira kal chu ron kir le mai tura ka ngai ma se ron kir tamai lo eng mo check test neu anga ya ti a sei ang chu kai chuan ka o eve maya chan chu kan pui ni a karing tok em paisa po ka kan tir nuala ti chuan kar khat zet mai aizo lama athang nuwa kan pui chu ron hongin enge har sana lian tham te omem ka te kan pui chuan har sana lian tham lu tok tuna chuna omlo ma se rang thei ang bera kal le ngai do na ti a ma se har sana lian tham omlo chu chung che chuan paisa ka ken tir ang ero chu kan pui chuan amang zo deu veka chu te ngaron bazar chiang po chu om chuang bok silo makka tiang reng khop maya ma se nupui te ring hlel om zia ang zanga han tong chua han zo chik vel kha a tha ka ti lo awangin ka ngoi liam tamai mai ti chuan thakhat don ara lang te a chuan kan nupui chuan kal a hun le to ati a chumi chuma phei chuan no te kan fa te jok po chu ka hroi don lo ega kal chung chu nang ma po na te po lo thok ha chol vela pa ka ti hian in monte ho kan in monte kan thala paisa kan nei lai te nei ve boka a hrim anang po ha chol ve hrim ro boite te unaw lo omla tuntum chu ka thang rei lawang ati a ti chuan kei po chuan ani te takemole in monte kan thala paisa kan nei lai te nei boka paisa nei lai ve deu lai po chu tenga thot luk reng hot mai da chu a te in kei po chuan akan fa te na chu lo om pui chu kan nial bik talawa te chuan kan pui chu kan fa te pani hroi lo chuan ai zol lama in check up in entir tur chun akal vele ta ma serei lo te akron hole thoyang te se kha kar khat dona lem po chun kan pui chuan ron hola thei lo hei test tur ti neu tur oma a boi tha lutuk a test ta zela te chuan kei po in ka thiam zela ma se anu zela chan chin ka hriat ta ka chu kan pui chuan bialpa lo nei ru renga chu abial panen chuan kan pui chu an tlan dun ta karil ro nai ka thin lunga na khop maya chu ti ang bialpa lo nei awanga arua man lok na ten om takawanga kan huan te ti ral ngai te kan han om te le kan huan ti ral na kan poisa lom po atam jok chu in entir na le khati ang ti vela ta na chuan lo mang zo le man to box si ne karil ro nai ka thin rem khop maya ma se ti wa ngai na om box si lo
chu tiang kan Nupui berina min tlan santa Midang min santa ka chuan ka fa te pahnih nen chuan kanu te in lama chuan kan kir vele ta a kain ngai zon lai khan he tiang aril ruk se tak le ru sual takhe puang ti reng ka ring phak bik lawa velve pangai tak nei khan ka ria ma se kanin ngai zong reilu tuk lo ve hrim boka tiang chuan kanu le ka pa te hnen lama kan han kir vele a mi te po in then khawvel le then rol tha ka ule nau theu hrim men kan chung teuin min khonga in min leinat ema ma se ne ani tan po eng ti thei chuang bok silo karil rona a ka kho a hara tlom thak ka tia za thak ka tia a thozai po kei po karel pe lok lowa ma se kanu le ka pa ten min fuya min nema la tiang tura ni lo anti atin ko man thei top cho in min fui ve boka chuan hunte lo her liam chho zela chu tiang kan Nupuin min uire san ti to mai la min tan bo san atanga thakhat vela chun ko mama po in Nupui ru ve ta a ko mama Nupui ru ve thung ro chu kan khuwa mi ni in a fel ema in hria chiang sa te kan ni boka tiang chuan ka fa te no pang pane te po chu ama ber mai chu a boi pui tu a chuna tang chhota a ka van lom tak tin ka Nupui chu kanu le ka pa te a kan chung ko engki ma chuan a fel ema nia ani chu tun ma tanga helaya khole tui khat ni sa lo in tha chiang to sa te kan lo ni box si a thla tu te lam atanga han chui chiam po a yei om lo ang chi ani a me le pumru tia po a che chuang lo ko ma chuan puitling takin Nupui aneya a fel tak mai che tha tak anei boka hero chu Nupui nei ka lo man mo lo tu ka lo in sum thei lo ra ka sengta ni berin ka sia poi ka tia ka chungte la ka po chun ka in thlachunga shom ka ti khop maya ni chun kan poisa la ban bang ang tele kanu le ka paten poisa an lo khol ve sa te han bel khom lomen tiang chuan kan in mun kan lo hral to po chu a chan ve azat ve zet mai chu kan lakir le ta a ti chuan kan Nupui ro chu abung ro eng ma po chun ron ngai ven lawa nia ngai ven ngam chi po an ni lo kan ti don nge ni a chung ke na ron la tor chuan kan thil ve thawa ma se chung te po chuna bung ro chu ron lak sak chu an tum ta chuang lawa ti chuan kan bung ro te po chu kan ina chuan omin kan la om tir ve tamai maya ti chuan an ni ero chu abial pa tlan bo pui pa nen chuan nei zui zelta tura kai chuan ka nga ya ma se hun te lo her liam zela thani vel nuwa an mani in lama kan Nupui chu alo kir le in alo in nei hlen lo ani mel ti chuan hun te her liam chho zela kan fa te chuan lam chuan min ron be chho ta a atera chuan biak po ka be thadu lawa ma se kan fa te ron chuan lam zela wang chuan biak lo the lovin chanchin in thil lo thei ani se lawa ti chuan keima mai pon lovin kanu le ka pa te po chu ron be chhowin chunga po chuan kan fa te engtin nge an omeng tinga khosak an dam thaim ti vel chu chuan lama chuan amang zela kanu phei chu lung oi lo khop mai ma se ka pa chuan khai fa te chung chang ron ngai ven ta na chu fa te an ni na bo chuang lawa chanchin chu lo update lo hril ve zel tura lo ka pa in ati a te chon hun te her liam chho zela atopa chuan tlang nel chho telin ngai dam te min ron dil ngam ta chu ti ngai dam te min ron dil ta ka chuan ka saphat mai ngai dam tur chen ka mai tok lo che ngai don nia ka ngai dam thei lo che ti hi lo reng don nia ti tam maka ma se kanu le ka pa te lama chuan zelin ko ma te po abia a kan chung te abiak thei a number nei ni danga biak ngai mi lo ang te po be chawin chan enga ni ron kho la chawna samaya ti chuan kanu le ka pa te rem an ruata englovin ti ang tiang ta ka fa te ron ngai to ta na chu fa pa ni in nei boka ate zokhi ron la sela te chuan u zokhi heta kan bula omanga tiang chuan ti la tha ani mai lom an ti a fa hi pani kan nei hi pami pa ve an ni a ti chuan kanu le ka pa te rem rot ang chuan kan fa te zok le abung ro then khatte ron la tura ron kal tura him bua saita ti chuan bong ro chu tiang ron la fa kan nau te kan fa te zok ron throi to ron kal chuan enge ni a chung te amo tu ama chu ron throi ngei kalo ring ma se ron kal chu ama te ron lang ta hlel mai makan tiang reng khop maya chuan kan fate zok hruai le bong ro then khate la chuna hole mai tura ka ngai chu kan in puya chu a om ve ta thlat mai ka ngai dan ni lo khop maya ma se kanu le ka pa te ro chuan chu tiang chunga chuan a han lo sore ma lo ti that lo emo kha ka tiang kha an nei lem lawa ma se ke ro chuan ka be thape lo ti chuan lam enge mo siama ka khuwa sik kaluna te tia de chon ho thelo dan tur kha zonga ma se kan ina om chung chon ke ro chu ka then te ka zen te bula in lama karia son san ta daya ma se chu kan pui zak thelo le over zet mai chu
po tum lo chuan kan ina chuan om zui chu om tum tatlat mai chuan kanu le ka pa te bula chuan trap na pin ngai dam adila chu tianga trap chunga ngai dam te dila a thei pato pa in pha niama fel chua in chunga te po taima khan chu khawvel ta na na chu ka pa chuan e tiang takaron tom ta chu e khai fa te wang po in ngai dam le kha thamai lom ni mishing tu ma soi sel bo kan om big lova sel kai lo kan om big leinem pathian po in min lom zo kang ngai dam ngai ni ai chuan ngai dam thei tu din huna din te po kha tha zo ngai e ka pa chuan te in za ngai takin thathiam tur chuan min te a atira chuan ka du lo khop maya ma se kanu le ka pa te berin min te tak tlat sia chuan kai po chuan to pa chuan ka ngai dam ve ta koma man Nupui te lo nei to box si nen tiang chuan mo pahnih ten han om ta a ke mani zo boka chu indang chuak le mai tura kai chuan ka in nga ya tiang chuan ro rel kan han tum chu kan Nupui chuan indan chu du ta tlat lo mai enge kan indan anga ute zok indang tura lo man ni atile tatlat maya ama zong po in khatiang khan ti si lowin kai mani zo kan chuak sia tin ka Nupui kan mo nu u te I afel ma chu tianga wang chun kanu le ka pa te po yan betha kanu nen ten in kom ngain an ti ser renga in close ma chung ka chu kan Nupui chuan zokhan thik kwal le vela mole kanau te pahnih po in mak an ti khop mai zak theilo an ti lutuka biak po kanau te pahnih pe chuan an betha pe lo ma se ma chuan kan chung ta hrim kan ina ron chuang kai to photte ke mani chung ko hrim ho po chu atlon hin atlon thiam maya idanga ang te kha chuan in du le khatiang vela in du tok dewa engen in ti tua von dewa ang kha chuan to reng lo aba han mak tak tiang mi zia liking le lama ordum le lama orsen an ti ang dewa khatiang mi zia kha kan Nupui hian ane yang ti reng hi kaloring phak lo ma se lo turu khop mai ti chuan kan kho a primary school a chuan a thok to zinga pakhat ngau nei tur awanga chol ngai chol la ngai oma chumi chol chung chu ai kal tur chuan kan Nupui chu a lekha ten lo thiama tin ai zo lampang chuak te lo ni boka sap tong ten lo thiam thave to bok nen thok tur chuan an do van ron som ve le ta a ti chuan mi ai chu an kal ve le ta a kan fapa u zok phei chu a thlemin chia le tha hria te lo nei chho ve de to bok sen chu tianga ron kir le chu angai na to lo khop maya zana po engani kan bula po amodu lo anuron ke le atang chuan apite bula hlir mai kan fa u jok chu amu ate jok chu engma la rethiam lu tukrol te ni lo bok nen nutin na chuan ni chuan lo ngai na vele maya ti chuan primary school lama chuan mi ai chuan kal chho vele ta thate te ina thokanga thavele mayang chu te in be seina sang ta kai pon kan ya kanu le ka pa te pon an nei ve boka siam that pha nan te mang ve hei a tha lo ma en tha run pha in chunga po fel pha an te kanu po ina fak ve to khop mai ma se tianga be seina sang ta kan nei mek lai chuan khon mun dang enge ni sai to la tanga kan kho a ron thok zirtir to chumi primary school a tho puinen chuan lo in hnim nai le ani ti chu aruk te in ka hrele ta tlat mai shereng chung chuan ke ro chun ka haider tlata a chan chu pho ka chiang taka man chu na sa thei ang bera soi sak chu ka du in ka chak tatlat mai chu ka chak na le ka du na chu thil thap poni in kai chuan ka hrelo na in chu tiang khopa kha tiang khopa apel he to chunga mol pho thak le nge ni za thak tom thla tu ka min siam to chunga kan ngai dama chu tianga min la han rin omlo le san le thei nga ta chu chiang tak maya man chu chu ka chak tlat mai ni te chuan zan kha chu in khom turin in siama ma se in khom tak rin lo na chu ka nei tlat mai ka hrelo kai ma chuan thok tu om nge ni te chuan in khom tura akal chu aruk te in ka zuiruta te chuan in khom mi alawin chu abial pa a tho pui pa in lu lama chuan akala ti chuan ka en tharo zela aron chuak le mai ange chuak le mai lawang in khom turin kalang nge kal le lawang in khom tura lo som pal te poni mai theia ti in kalangai to ve ram zel ma se te chu engma thleng lovin chu bial pa ina chu a tok ta ti chuan tok fang pon lama aruk te ka nga reu no chuan kong khar ka wakik dat lo lu dro lo ti in nei tu pa jok chuan min lo chang thuaya ka hria ti hi ni ka hre ru ti hi an thedon lova tiang chuan ka zui ru ang ti po ring don bok hek lo chan chu in khom tura chuak ta na chu engange kai chuan ka zui ru kang chu ka Nupui po ina ngai dan tur ani ma se ke la in kalo zui ru thlak mai si chu te ka mel an mut chia mai chu ka Nupui chuan mak ati khop maya atira tak chuan ka Nupui chu sitting room lama po chuna lo om lo room lama oma pas a bial pa jok chuan kong miron chona chu te kan lo ta ka chuan khoya nge ti in ka zon ngala chu ta mi pa chu ka mela ka thin rim ve to ti
a hai lo box in zep khawvel na talo chuan room lama a ti nga la ti chuan ron chuak turin kan pui chu ka kowa ne kan pui min han mo chu mak ati khop mai mak ti lo chi poni bok hek lo in khom tura chuak ta na na chu puan bi thlap kha in che tak khala chuaka ma se room atanga ron chuak chuan puan poron bi to lova ti chuan chip sama chuan ka thama e kong ka chuan chu pui ka tum chu mi pa jok chuan a kha tiang em lo deuh khala in ti theilo mani le a ron ti chu chu bial pa ne na chuan kut zung chal lek wa chung chuan lo tong lek su I lo tong ani vai chuan I tong na mui kha tong thei to mi lo turin ka siam maya lo ngoi chip chamang che e ka thil ti tura hin ron in rol reng suang che ani lo chuan mo he kan pui chunga ka che dan ang che hin I chunga pokan ka che ve du mayang chu chu hriang che ti in thian rim tak mai kan fau chu ni pongoi ngal mak mai a pumru ate lo te chelem lova tin tha ang zonga thrumang zonga phei chon chu a bial pa chon min te don lo ti hi ka chiang sa reng mai tlemin a cher ve de leka ke chu sa thave sat nei ve pa ngai kani a tin na te kan thok thang boka a tha a chak thave pa ngai ti chon kan pui chu a chip sama kek chung chon pona chon ka chua puya ani ro chon ngai dam min dila koi thate te I hong ina kan sei don ne atia ma se enga ma ka ngai du lo adik tak chuan kong tin renga kalaka chuna lung oilo na tur le engeni a khop kham no panuna poni se pethelo tur kha ka nei lova lung oilo na tur le engeni min du khop lo tur eng ma omin ka shelo nu panun angzonga phei chu ka fit thave pa nga ya chowang chuan adu tokin alung oina zanin nu panun po ka pan pui the te ang tur kha ka nei ve ma se tiang chunga keima alung oilo le keima min du khop lawa tlat mai le khatiang khop mol phau le ten oma to chung uire to chung po nan ngai dam chung po tiang an non le uire non le ngat mai chu ka ngai dani talo te chuan khulai cha trap deu tur ma se nga ma ka ngai du lova te chuan kan in thlen dona phei chu kalpo kal thale thei to lova to in ka nuk deu te to kapa a in khoma ka utanu pa in khom bok ka kanu le kanau te pahni ina chun lo te chuan kan thoman thia ta ka chu kan in then khoweng kan in then nai te poron andak chuak in kan nu te poron dak chuak thuaya te chuan kan ina chuan kan nuk luta chuata chuan ka the thuta chhoi mai kanu chuan enge je anga tinge a mi in khom ka in khom nga tinge arke chu ka in khom do na ti mo ka tia e khai in khom chiang e le kanu a in khom chiang khop mai ma se mo he mishing hi lunga den lum tlak ani hi lunga den lum tlak ngai dam mi alo tur kan lo ngai dama kanu zangai sham ro in fa te wangin thunoi rol he tha e ti in kapa ne min nge na tiru in mingen na ka ti lo tlinga za ka ngai shama rilru thin lung dam lo chung in ka ngai dama ma se tu na tiang he thlen le ta khi ki in thil thlen dan thil dan vela chu kai chuan soin then khoweng te po anon kala ka thin rim lo tok chu ka in sum thelo chuata thu ngoi reng chu maya chon ka beng thoi ma se ka ben tam lu tuk ma chon kanu chuan min ron danga karil ro na vong khop mai kan fa te pani lo lo mai a phu in khom an lo zui ve te chuna chung te kan phone ta ngala mai chan chin te kan thil chuan u le pa po za thla kan ti in shom an ti khop maya adik tak chuan kan in nei khan kan pui hi athiang lim to lawa ma se fer tak mai athiang lim to lo thu kha min shil ve thlap boka kan in nei ma in ka tiang takte angani a chet fer ve wang kha kai point se thiamin tiang chuan kan in nei chowa hriat thiam na ne ma se hun lo kal zela ka lo thiang hlim to lo na result kharon chuak chho zel he ka to big lo tiang chuan tum ningon mai min han uire san min han rin om lo san chu ka tuar thei ta lo ti chuan nu le pa te haron kal ngei tur chuan ka cha ta a ti chuan nu le pa te po chuan ron kal ta a ngai dam te min dilin shomantik maya anu le pa te omlaya kuthan in thlak zui zel ro kha chu tha ka tilowa nu le pa te atuk la maron kalin ni buwa chun kut ka thlak zui to em lo ma se apa ngai po in tian ngot mai hi chu a silong khop po in lo soi sa kut lo thlak ta po ni la kei ka ton ni ta se tiang hian za ka ngai thei po hian karing lo ka dem mi alawang che ma se minga iti thakop mai ana sala tokin kutte lo thlak lo hi tiang taka chunga zangai nei lalan tir thei mi papui tling tak mi pa dik takini iza hle mai ti na pa po in min fak ve hial mai ti chuan tuk tlaya la chu nu le pa tin chuna bungro a thuam no lak chei turchi angte kai atang chun la in an ho pui ta a ka fa te po chun an ngai lo soi pon soi pe lo chu tiang em Nupui chung cha kan van doi mai chu she om ka te in makati a za thlak in tlom thlak ka ti box si ma se ti ngai na om miau si hek lo le
ti chuan hun te lo her liam chho zela ani po chu chanchin ka ngai ven to lova ma se fa te nu na na chu chanchin hriat lo the ani lova zana po control the lo le thunun the lovin an mani in lama po chun chhota in anu le pa te po an mang ang veo mai achang le holo ten a oma cha le zan re tak taka te ho a ruilo pa lampang te khoi chhota boka anun aboro chhota em mai anu le pa chuan she oma hanti em a kabula she oman ti thule kala kan in thlachun thui an soi renga an tu te kan fa ten ngai to ve box si anu le pa te jokin tu na chu miron phone thin to a ama rk ro chuan miron bengam to lo shim shim bengai to lo bengam turpo ani to bok hek lo ke ve thung ro chu hun te lo her liam chho zela po chuan me chedang han ngai to a engeni Nupui dang han nei le zai po chu rel ka tum vak lo achan chu me chia rin har sa ka ti to ani ti chuan ka u te po fa ten nei chho ve to a ka u Nupui a fel em kan fa te duata tin pathian zara kanu le ka pa ten la thalaya kanu po ala chak vak tha a ka fa te ro chu ke na ka boi pui le ti chiam ngai lovin tiang chuan ka u Nupui boi pui bok kanau te pahnih me chen lo om bok ne ati zia in pathian in thilarel fel khop mai ti chuan kan in then chu tianga in then voi ni na ti to mai la nu le pa ten ron hruai ta ka tanga kumnga zata liam nuwa chuan kan Nupui chu abial pa nen bike a an accident a ti chuan amal pui ru tan nga in a om ta boi thak khop mai amal pui lampang mai ba ka akhing khang ru te a so kholo dewa a ring te po a koi deuh ti a tu ti ang chuan damdo in lama te en kol shep ni ma sela damdo in lama tanga chuan nu apo chun ram tui lei lo ni zui ta in wheelchair a thu in ring thledeu koi deuh nga tin kan Nupui chu om chhota chu ti ang har satna to no accident te to apo chuan ka ngai ven lawa kalpo kal lawa tlo po ka tlo bok hek lo ngai ven po ka tum bok hek lo ang kan fa te po ama po chuna ron be sei ve dewa anu chu motorin ma se be sei lo torin ke ro chuan ka ti thung ron be sei ngam su se ka ron motir don chuang lo ka ti ve tlata motir po ka tum lo reng bok ti chuan hun te lo her liam chho zela chu tiang chuan ram tui le lovina om chhota wheelchair en kol ngai na om chhota chu mai pela ma chuan zon thum lampang te bp sa lampang te no pangkum no pangte in nei chho vele ta in tum khat phei chu ni khoshelovin atluan ti a stroke dewa tiang chuan ataksa aveilam amal apui an tan sakta lampang aveilam side lampang chu zengkete in a om chhole ta chu tianga har sana chi sang in ka achunga in ka pup cho o chhota chu ta chuan kai po in makte po ka ti ve khop maya fa te no na chu engam chuna chun han lai nat ve deuh ate po cha chun om ve thina ma se ka lai nat na haron ama piangin khosak dan zong kha ka mikla te aron lang le ngalin rei poi ka lai nat lei thei man ngai lo ti chuan tiang chuan van doi takina om chhota ka tiang khan kan chunga chung ko chunga ka chunga te ru thalo tak ru setak te pulo ta serin om takin ka kya khan om ve ta mai selang chuan chung har sana zo zai chu tor kher angai lo turania ti ero hi chu karil ruwa ka ngai to fo thin ani in fa te po to na chuan lo lian ve to school an kal ve to primary school kal ve to in an thang duang khop maya ipon an faka general ma la ni se pathian zar an ti thei phian bok kautanu pa ka fak em kanu ka fak poka tin kan chunga dang te point ka fa ta chu min duat sakin min ngai tu pui em ma se kai in ti tlangwal le vak talo Nupui ngai tu vak lo ero chu tam tak chuan mi an dem te maila min fiam ve dewa Nupui te ngai tu ve le toro un ve to han ti te hin om ve le thina ma se ke ro chuan me chia rin har sa kai to em maya ril runat na khati ang she om na za na moi phona angkha to le te ka hlau deuh tlat awangin tun thleng ti hian Nupui dang lampang chu ka ngai to lem lo ma se nakina pathianin rem te la ruatanga malam hun ero chu hriat lova tinge hun te lo her liam zel sela nei te po kan la nei vele ma na le an la upache lem lo boka tu sam takte ton hun a her chua huna hun te lo her liam chho zela ti chuan kan Nupui rk po chu tiang chun har san ni sang in tlak bok chawin lo rei zel phei chon cho po eitira lo ngai ta anu in aboi pui thina tum khat phei chu anu chuan a thalak min ron thona mo te po a she om let ling to zok ang ren khop mai ma se aril ru chiat man le nge ni a suar a hur sual man aten om man ten om na khela atuar ni berin ka hria kai chuan engma ka soilem lawa thalak min ron thon po chu engma ka comment lem lawa
ka fa te po ka mu tir du lem lo tiang chu kan hring nun alo ni ta ole khati song kha kan story ngai thak thei chu alo ni ta a milong ngai thatu te thinlung le ti tak den lom thu karon soi le a story thane ron comeback le thoi ka lo tum don ni o hun man nuam ve kule chuan kha rk kha engti om chho tak zel ti kha lo mu te lo hria te kan lo om ani chuan comment lama report kan lo pele don ni o in java in hun man nuam ve kule